thalak kalang china chuan umama tel velo thalak chuata lo om chu kalalet le vata an u nau thalak ani ma se umama boka om le talo ama ami ang boka che thlak ani enge thilom siani ta katharon khur titi ringot mai him kati sapa umama hian enge ti sul ka hrethiam lo ka Hre Lo bunglina ziektu Ngaihzuali Sailo thalak danga om ringin bek chu ka han thing nok noka ma se thalak danga om to lo thil pakatero chuan kamitala le ta kalek kang tawa wa mai thil om zia hi kare thiam to lo tak zet engwanga himi hian kondom kol nge ani ngai zong ani om ka hrebok si lo chuta puana in tuam chu kala le a enge ani hriat vat ka du ani ka phel sok soka damdoi lo om le eng damdoi nge ani po ka hria ka thoha ka ngai tu ana om hirin har sa ka vati tak umama hi tunge ani chia himi that tu ani yamni ma se chu thil the ni box si lo himi chunga heng thil zong thlen chan hi enge ti ka hrengai tur ani kanom sam lo chuan lamin zana chuan hriat puya chu ka bemu mal lova chok anei khama tangin ka pindan kala chua san le tami lo bok umama chu mai chhana zo mai ka duwa ma se chanchin ngai vena ps lamkal vereng ani te chu hre chuakin amani karing thei si lo karin hlel ang lo ni lo ta se huat ka hlo mai lo mo himi thil ka ruk chuwa wang hrim po chuan thil dik ka ti lo ti ka in hre ve kur boxi ka ngai tu ber po hre thiam lo chungin thil ka ngai tu vung boka diary kha man mo takin ka do kan himi diary ka lak chu ka keu non le a uluk takin ka chiar zela nilo ka thil chiar wang chuan adang ka chiar zom ngam to lo ka diary kan lai po chel nget zolovin ka thlauta a diary a chuan nithum thlasom sangni som pasari ka kianga ihlim mel ka mu hian ka thian po ni du to lowamin kalsan mai khlawani ramte a thei chung chu ka veng himang che hril cheila min hlat pha sot ton sia ka ma ka sial ma emle chu thu chu diary ka chiar ma saktak nen khan ain kar hlat viu sia azia sual wang hrim nge ni ang kalung phudot chu kei point kara pani himi chunga thil thleng hi keima awang ani lo reng kring lo kamit tuya luang zoya ka taprian hriat ka hlawa wangin ka khum ka panwata ka puan thu chuan ka mui hupin ka tap bang theilo ani ber engemaw chen ka tra nu chuan kamit tui chu hrutok tokin ka diary thlau chu ka wachara keng khur deuh dar chung chuan ka chiar le a ma se thil danglam ka chiar lo ahun mandana zia chu khat hle a aziak pheu chawani chumi zan chuan ka thil hriat chhun le ka zel din te ka thiam ang rem khomin ka mengrei hle a ka muthil ma sana ka en nun ber khan dar thum le chan ve ani to zinga ka har chuan ka mi ta bui hle a ka tho chuak pe mai lo ka nom sam lo thu ka soi chuan ka du ang ka ti thei lo ka hlawa wangin tuk dang ang boka pa ngai ta ka omin ka chung te amal te an chu hun chu ka ngak ta a ka chung ten chu nu chuan message pakhat thonin ka message share tur an thlen hun tur ngak chuan thut pindana ko oma banga sanaban kalker thom bak eng thil dang ma hriat tur om lo dar kar chan vedon om mun son lowakom nu chuan kan kong khar chuaronin ki krita kara umama chukong kabula loading in lo lu tur chuan ka hrila kan thut fel nu chuan thil om dan le ka thil hriat te ka hril mol bok ngun takin alo ngai thla a himi diary le a thil da that kalak chu dan te ka soi chuan makti in ameng ko ka a mel chuni dang ngai nat om le kul rai ang kha ni to lo ain sum shram ani ti ka muthiam ve vek ka thut na bula paper be ka tang chuan himi diary chula chuakin chiar turin ka tia
man mo takala ngalin a thiar zong te chuan a thole hal thin a thiar lai mek chuan himi thil da ho chu do kana chuan ka bunta a kondom nauti tlak dam doi kor ruak le thala kani a thil thiar lai po ngai tu lo chuan ka thil bun chungoi rengin a ena engwang kha tiang thil kha ti ngei ni ka ti ta ka chuan engtin ma min chang lo noilam chu bi renga kamit tu luang nge bok thok le khata aron che phuta ka shokaron rek ngalin ka thut na ngen chana chuan min nor beta ka tho thei lo chuan a kut chu ka thei to pin ka nor ve bok chutia kan buailai chuan che to su ti thomaran oma uma ma po top chiang ngei mai akutalak son rual chuan ka khu bora ka khomu a phe vek man uma ma chu police pakhat chuan handcuff ran bun tir ngalin lalmuanom lalhum himitha thu boya rin hlel inia wangin manini e aron tia hriat puya po ron tlan ve vatin ka thatlo min zot ngal zunga athin rim chuan uma ma police inan kalpui tur chu awahnek le ram uma ma po apai noka neknon le atum chu police inan lo dan ta ka wangin anek chhun jom thei ta lo thung police motora uma man norlut lion mu chuan konga kalmek tele an thenom te chuan makan ti in an thlir du hlom ngang mai keini po police station lama kan kalve ngai don ani kathakhur zoi awang chuan hriat puya chuan hadam turin min timol mula nizan lama thil thlendan le tun din mun kan thlendan chu hetiang hi ani nizan khan kamu thei lova dairi chiar non le thin ma ila han hriat bel vak tur kha omlo wangin kateya thil pakhat damdoi kha bom ruak nge atak omani kala en lo ani ti ka hriat awangin damdoi bom chu ka honga damdoi strip ka po chu rual ron tla chuak chu charin memory card ani damdoi ro eito na hnu aruak hialo nia aboma po thun to lem lovin memory card chu ka phone a chuan ka thun ta zoka video pathum ba ka omlo ama sabera ron lang chumet ngalin video chuan himi chuan a pindana a phone camera a video record pa chuan man mo taka siam rem lai ni om tak hialang masabera a mel po alang chiang hle nge puan ni om tak hian camera chu hlia then boka pindana light ein chit en tur dana zana ni ang ti arin thei bok akhuma chuan ngoi rengin thua anu ron lut nen chuan an ti tia anu ina mang tha chuan anu hne na ri pui turin himi na ngen ti hriat thei bok auma maron lu veta ka wangin himi chuan engma soi chhun zom ngam lova uma man lova mu tura hril lai le aum pui ri tur thu soi lai ta chu chiang lu tuk lovin na hriat thei anu engma hre thiam lova chuak tur a thlir ngoi nu chuan tho sana tuma maman lo po let sok pa chuan ka soyang chuan hril toem ati zoi deuh bulbula ma se himi chuan engtin ma chang lo lul kan chu le don mo ati chuan himi chu ma bula thing thivatin u khongain hetiang hianom to su ani chuan pasala nei vat don achunga thil thaloi ti theinan ka pui thei lo che atia atrap ta zoya irol rin su alo ti chuan himi chuaka hupin au ma chuan ala thing thirenga I chan zel chuan I chunga thil thleng tur chui hriat ro alaka ka ti sa chak na hi I chunga hrik thlak lei du zawk em ni atilai ka en chuan ka rap lutuk chu ka mur sung thei hetiang takaril ruten omle sual ni tur hian voi khat po kalring chin ngai lo iti tur te chu tlem te cholom har sa view em ni ati chuan kaner soka me lamai mai chu himi angoi tak renga wang chuan mama chuan a kek tholopa khuma chuan a the thal thuaya ka ke korip te a hian ka kania thate teinom ro ti paina ke korip te tang chuan damdoi saranga inpek chuaron lekwa wa boka I felvio chuan rei taki chak to hi ka pethei che atile a himi chu tho thutin na pindana tang chuan chua tumin atlana ma se mama truan lo thangang mai
asama nu le dor pa chuan aka ahup ngala ka thil en wang chuan kami tui lo tla ve mek boka umama chuan ama lam hoya koi her himi autum le chi chu apuma anek ta dot mai video a himi na tuar kun ngoi chunga khuma tlu top ka mu chuan kalo au chuak ve ti hiala chuta ngam lo video chuan lui zelin umama chuan himi chu tho silen bana aban chu romalin atron beta ake kora potlim tamai chumi zo chuan lalpa hei bak rap thak thil mu chuan point chun zom ngam lovin ka phone chu ka da thlora arap thak lutuk ka trap ta homa ma ni farnu po sual du khopa miten om ka trap bang hlei theilo ka om chu ka dom vonga anangut ngut mai boxi ram huai ti kha ma hi lo ni ngei hi hetiang em hi chumu ma po kala mungai lo himi lai nat wang le umama chunga huat na kani te wang chuan in seru trawin engamo chen ka trapa ka ji om tak nu chuan ka video en live po en chun zom ngam lovin line nit fei chung chuan video dang chuka en le a chuta ero chuan himi chu camera ma thu in ti hian a soya tu ma ne na soi ka du lo chung hian engwang ka video hi record ngai ta tlata hriat na nei nge kani ka shelo nakina kala delete le thawang anui deuh saka ka chung ko za omna ka humanga ya keima awanga kan ke dar ka phal lawani ka tuar chuakanga ani lo poin he in hitlan sanin khoya emo omila thajok takang tiro ti in a thukun lap churan hoi chuapa chuan a phone camera tak churan ena mi tuilo nge in kalo bunguta boi tianu te out homa oma wang chuan rang zetin camera chu offa video chu top ngala video ken lo pakhatala om amma aken ang bokin video chuan himin camera siam thalai chu chiang zetin alang le a khuma thut fel nu chuan ramte kaming lamri ka hriat rul chuan ka mur ngal sunga ramte ka ngai thei lutuk che ka phone chia a min ti chiat sak daya ati lai chuan ke point ka ngai lutukani ti kalowin shenon ona i mo mama hian ngai zong chati kalo shehar lutuka ti chiat dan che zongin a sul lu ta ke po min hnu lu atumasin omla chuka huai deuh tur hiania ka do ve ngam phanga ma se ka hril thei bok si lo chea noilam bi pa chuan ama ang bokin ka delete le don thosia ati zoi sapa hetiang ar khuang ron lang thin te chu California ar khuang ate khan min lo ngai sak mai to o New York ar khuang ate min lo ngai sak ula ati ngai na takpo om lo ve hei thenom maya ar sual huai vul hin tamang reng khopa chuwang chuan invent sen po ni lo an khuan lo hun han nga tak chuan hun du rei thei lu tuka pakhata ron khuan to hi chuan an ron khuang tlur maya top na chang an hreto don lo emoti nu hian an top ve rama chuting vel chukan nia thil dang beng cheng fashion lu tuka om lo poka hetiang ar khuang ti vel chu keima hian ka ngai mo ani maya nang ni na min lo ngai mo lo sak thei chuan kalom ngutang thil chiar lai thom lo om deuh neu ti ka ngai thei lo awangin keima room po hi uluk takin ka siama ka room chung bang zong hi kan lining kan thua topani khami kan lining nei in kara khan bangle bangin kara khan mystery ten thomno chia rezai chia te minan no sak thlap boka chu uluk deunan kil le a chu tiang chuan thomelu na satlo na turin ka trang ve ni he kan channel thon thu record thi thon thu channel a chuan ridang tam lo then khat channel ai chuan a clear ve fe tura ka ngai ve ngotani engma la hin ron soi ngai lem hleilowa ka che chol thom no hak tum te po kan zonga kan ngai tu chuan bang lining na kara soundproof turin kan lo vom lut le vek to te hi lo ni thina mu har thei thin khop mai ka thom na bo te hi bangkara hian a om nualin karingani
chu kan soi te du ni chu amai ro chu soita kang khan ar khuang hi chu ari te hi fiaka invention ani bik lo ani soundproof tak ani bik lova ti kha kan soi lenge chiar chun zomang le ama bok chin bele in ma se hetia ka ti hian ka bula ve anga ka ngaya ka ha dam pha thin tho boxia atile sapa ka phone screen ka thian nu lungai mel le beidong lutuk chuan min van tina te reng em nep kein tingoi ngoya kana vong mai du tok photang o mama hriat lovin ka phone hlui kha ka manga ila hriem spice folding kha anui lui ti hriat tak chuan camera ma mi tuitling piu chung chuan aron nui sanga camera churun ngai deuin atop ta maka engma ti thei ka nei lo ani ti hre chungin keipo chuan kalau ti khur ve dara kami tuiluang te chu ka khabe tangin an ron far le fep thin video om zong ka en nu chuan ka ngai tu na in chopol nuai mai nubut chu ti fim tumin ka pindana ka tei cheta maman min ngai zong ti asoi lai ber mai chuan ka thlua ka ti buai ni kanin betam lova a phone number phei chu ka nei lo hrim boxi engwanga hetiang ti du na ril rupu nge ni mai le ka hre thiam thei lo a chan na chuama chi ka hre tuam chhun na ni to ma se heng ka thil mu chhuat te hian tul that tu ani ti a fin fi reng lo ani ti ka hria chu po lo ni se a in rol lo reng ka ring lova ama lo midang anom don chuang lo miwa hetiang taka chero wale ten om taka chedu tan tul tha chu har salo to pangle chumizan chuan hriat puyan ka message sa chiar thei don lo ti hrema ila whatsapp atang chuan audio thonin alaka ka thil se pawanga ngai dam ka dil masak nuwa thil om dan tlang pui chu ka soya zinga ps sakala kan ina police lo hruai turin ka hrilani ka chung ta chu rual ron lu mai in pe atin arukin pon lama police pathum le hriat puya ten min lo nga ka kanu te an chu rualin an ni po an ron lut ve bok an ron thlen nu chuan umama phone number an nei chu police pakhat chuan min pe ya an omna turan bi ruk nuwa umama chu texin himi thattu ka hriat thu ka hrilta ani reipo nga ngai lo vinaron thleng tawat reng ani kha police ten umama station laman hruai nu chuan keipo ka ziom ta ka wangin hriat puyan en chuan kan chuaka numa lo mi ron chuak chho nen kanin tok ta chi mai avanuam du lo tak mi in min thlir rengani ti po hre chang to lovin rc ti pa chuan hnukul trewin ron trap ngala soitur awang du ngei mai kalo ding top ringota in rualin kalo kal ve don adi ta ka chuan hriat puya nen kan pathumin kulikon ps lam chu kan panta a heya ziak tu hi analam toin ps ti na ron ziak zewa police station ti na mai ani e station kan thlen chuan police nena ka thil hriat le ka thil kol te chu ka hlana chung zong a mu chuan numa lo mi chuan angai na hrelo ngei mai umama po pindan pakhata an lo dop mek boka atong thadu lo mai po nilovin an zo na te chu hrelo ang makina om zo na om le ka thil hriat te ka hril kim vek nu chuan hori turamin ti awangin kan rual bok chuan numa lo mi po chu ho ve le a police pakhat ne na ero chuan chanchin tharlam min hril turin ka ngen zui lom bok hriat puya po nileng in na akal talo ina minom puya thil om dan ka hriat le ka hmu te chu ka hrila kanu kapa le kanau te po chanchin ka hrila wangin an ron ho ma hle chhun lama hriat puya ka hril chu abula tangin ka chung ta hne na ka soi le a kanu makti le rap thak ti boxi chu lo check tloka kan boruak ton te hrepa wang le kan ni teu nuai ta ka wang chuan hriat puya po kan ina cho ei le tange a kanu le kanau chuan zo na an nga in ka hriat ang chin chu ka hrila hetia chung kuwa kan soiba ki mun danga chuak su se
ka pa chuan alo ti ve bok hriat pui ero chudariat vela a ho tur chu ka thla a boru ka kan cheng lutuk lo nge ni kan thil ton chuan min thong de upo ka hrelo thatakin ka thla info boru ka om lo ani yang ka that le that lo min zo let nu chuan ka that thu ka hril nuin ngai ngam lo mel tak chuan kala aliam nu thleng ka thlir nuwa ke po ina ka lut ve ngala kanu te bulahan thut ve po ka du viu na mania om ka thlang zok ri tlat ka pindana ka lut tlanga ka khuma ka thut nu loka ka phone churon riral ralin kan pick up chu min ron betu chuan o ram chuani mo heta kulikon ps atangin i thian nu kha that tu dik takan man to aron ti tamai enge thilom zia hi kaham hewang chuan chan maidan tur ka shelova le lama mi in hello aron ti le ta kha chuan o ka ngai thla ka ti tapata ole chu chu ka lo hril lok chani chu ani phot atia phone chu off zuya voina constable pakhat aming tunge ni po ka hriat lo khani ka ring thiam ngal ngai tu na fim pu fatin hriat pui chu ka khola ala thei mai lo ala thleng lo nge moni le ka khol non le ala la thei chuang lo alak lo le chuan ka pai mo min kalpui turin ka somang ti ril ruk neu neu pa in hriat pui bok chu ka khol non le o duati enge ni ta alo ti fata ila thleng lo em ni tinge phone lak thei lo ka thinarim lek lek man to ani ka thleng tre pa ma sei kong sira ka ding enge ni ta damdap chuan alo ti him himi that tuan man to ilo let le shrem kalungha kang che ka ti zoi te sapa ole kalo let le ngal loin siam ro ti le a phone off suruala ka in siam pe ta ka pindan atang ka chuak min mu chu ka nu le ka pa chuan zon nei mit meng hian min lo mela pa him himi that tuan man to ani ome tuna khan station atang min lo khol zo chia hriat puinen kalkan tu masin ka ti zung zunga kanu chuan makti mel takin min lo ena ka pala chuan o a hoto nilom ni alo tia alo let le mek kota kalo zuk ngak mai don kati chuan film khur tura min cha in ke po chukanin kota chuan hriat pui lo ngak tur chuan ka chuk thlave ngala rei po ka ding man lo hriat pui po aron thleng ve mai buka a bike nunga pakai thar pa chuan le katia station lampan chuan kan tlan ta station kan zuk thleng chu station kota chuan himinaw te pahni ka zumu ngala numa lo me ro ka mulo ma se chung lama om nge ro karing media lampoin thil ret hriat an lo nei le to nge ni himi boral chung changa hian tam tak tarin dan chu tuitla khani maya tlem te chawin tuet la lo ani ti kan hremai chau khani sia engtin nge station kota hian an lo om thei ni an benga var bik thin te chuti rualin ke point hriat du ka nei le hriat chian ka cha ka wang helai mun pan kani ve tho bok man mo takin station chuan police pakhat rem ti na in hriat puin hen chuan kan lut roya numa lo mi po dokan pakhat ma lo thuin apuan ba chuan mai lo hupa atrapani ti ka hrethiam ka vapan theya numa lom ti pa in adara ka fuan chu numa lo mi chuan ka ban chu lo vai thlapopa ka hril hai man ngei mai nangma awangani heng thil thleng zong hi ti pa chuan thin rim mel zat le meng sen room chunga min mel pa in a thoa ka ban thak lo na chuan avain son ta daya makti tak chuan hriat puilam chu ka hoya hreum ka ti a hlau ti hriat tak chuan ka dara min ran ku vata chuti lai chuan police pakhat chulo kalin
tual that tu chu ka hriat zawng ani le ni lo en turin mi ron sawma kalo ngak che hriat puyan alo ti sap nu chuan ke point police su ka zui ve ta boka pindan pakhat a thu mek chuan min mu thei lo ti hriat takin a dawh khan chomel ngura dar thalang le lama tangin ka thlir reng thung ma se somi sa tungai ani ka hau lo ka muom po kala shelo i hriat zawng ani em tia ka building ve mekin min zo chuan kalu kalo thinga ani chu min lo zui lak ta che ati ta ka chuan ka zuia pindan zau lu tuk lo le fel thlap maya chuan kan lu ta a lo thuro ati ta ka chuan a thut na min ko mulam chu panin ka thu ve mai boka inspector sang zela kania he khes sui tu te zinga mi hi kania i hriatangin i thil mu chu tak te khan mon oma hi tual that tua an nem nga theilo ti chu hre thiamang chu tro ati chuan kalo bungat ngata chuta soi chhun zom le in mon oma hian a farnu hi ati hreom thin ti hriat bel na man ruwa chawani ti na ni chu ati mek lai chuan ani tual that tuin man khatunge kalo ti daya lalma chuana dam veng ani ya i thian nu ten picnic khan akal te zinga tel chuan kalo ti le rama i thian nu kha tuitla nga report ani ya ma selan dan chuan polythene mo sarange mo manga alu tuam phui ni in borok tlak chamwa nga thi ani ati le a ma se chu pa lei mu ani kha kalo ti le vata ni e adikalom ma se saranga khan le oma a hi pluta ni ngei po kan ring ma se chu churin dan alani ama so kan dop zo zat nuwa chau thudik kan hre theyang atia athu min hril chungun takin kalo ngai thla a ma se zo na dang kala nei ani engtin nge tuitlang in midang khan soi thei si anin thurwal dak ti na em ni kati chuan ka ma thu chuan nui saka nilawe ma chuan sa zo na zo tur tam takala om engpo ni se imi tho puina kan lom hle mai ati daya kalung oilo rulek lek mai kan chok phei mai don em niang ti paina ron ding hluaya kei po ding ve watin kanin zui chuak le ta a